Hei tunah chuan kan huana spinach hi ka la ang a, chuanin salad chicken salad kan siam dawn a ni. Hei a fresh khawp mai a, hnah lian deuh te pawh a awm tawh hei ti hian eh ti hian chulai ami pawh saw salad a nia heng te pawh hi kinah kan la la leh ang. Hei a hmel hi chu a mawi lo deuh a mahse a tui a ni arsa arsa ar awm ar a awm tih hi maw. Hei hi leh hei leh broccoli te leh ah hei purun var te purun sen te chuan papaya te pawh ka telh teuh a awm awm kha tikhan tel tlem te in ka sim a ka ur deuh cher cher a khami hmin kha nichina ka lak tak nen khan ka ka chep sawm vek a ka dah khawm a ni chuan hemi chungah hianin ih englo avocado kan dah leng a chuanin sauce tlem te sauce pawh a ngai mang a ngai lem lo ang ti hian kan ei dawn a ni a hrisel em em dawn a ni maw. Chutiang zel chuan heti hian a lo chhuak ta a ni. Hei, ti hianin ih tlai lamah chaw ka ei lo tunlai chu indai nan ka hmang a, hetiang hian hei protein a awm tho ta, chuanin hei avocado te kha ka telh ta, chuanin eh broccoli te a awm a, chuan purun sen hi ka ngaina hrim hrim a, purun sen ka telh a, chuan tomato nen khanin chuanin hei papaya pawh kha en teh u ka kang hei ka ur hmin a nih chu maw hei a tui dawn lutuk. Chu ka ngaina hrim hrim ta a. Chuan tikhan in duh duh in telh thei a, chutiang kher kher a ti awm lo a, i pum in a ngaih phawt a nih chuanin eng pawh in lo awm lo hetah pawhin yogurt pawh telh thei ni maw? Hei ang.